Hmar chak leh thlang a awm zawng zawng ka Mizo puite leh khawvel hmun hrang hrang a awm ka Mizo hnahthlak puite vawiinah hian a rawn kan bawl kan Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk leh phawt cheu a ni. Vawiinah hian lo ngaithla duh tawk te in lo awm takin tiin Ka FB kaltlang hian video in live in thu ka lo sawi leh dawn a ni. Vawiin tlaia kan thupui tur chu thlamuanna tih a ni dawn a ni. A hmasain khawvelah hian tun hun tun dinhmunah hian enge kan mamawh ber ni tiin zawt ta ila thlamuanna tih ila a dik thei awm e. Khawvel mite kan buai em em a. Tin, khawvelah hian hlimna thlamuanna kan zawng a, thlamuanna tak kan hmu si lo. Hei World Health Organization ina a report danah chuan kum tin hianin mi nun thlamuanna hmu lo, nun beidawng, mi nuai ret vel hi an intihlum ziah a ni, an ti. Second 40 danah hianin mi pakhat inawhhlum tum ang ziah an ni a. Tin, The National Institute of Mental Health, usa ina a sawi dan phei chuan nuai khat leh 20 sanga hi kum tin depression enkawl mek an awm a ni an ti a ni, damdawiin a enkawl mek. Tin, a rilru buai ti teh ang maw? Rilru buai mi nuai hnih vel enkawl an nei bawk a, kum tin tin helaia Doctor Nathan Klein of New York Rockland State Hospital hmuna thawkina a report dan phei chuanin mi maktaduai li atanga maktaduai riat inkar vel hi depression rilru buai rilru mang ang enkawl si loh hi an awm niin a sawi a ni. Chuvain tunlai tun kan dinhmunah ngat phei chuanin khawvelah hian eng nge mihring ten kan mamawh ber tih la chuan thlamuanna hlimna tih lah a dik in a rinawm a ni. Hei tunah ngat phei chuan aah Covid 19 avang hianin khawvel mi zawng zawng hi kan mang ang a, kan lungngai a, kan thlabar tak zet a, kan panic vek tih lah a dik thei hial awm e. Mithiam thenkhat sawi danah phei chuanin he Covid 19 natna ai mahin hlauhna hi a inkai darh chak zawk a, an ti. Tunah hian he natna hrik aiin kan hlauhna hian min tichhe zawk dawn a ni hial an ti hial a ni. Chuvang chuan tunlai khawvel natna hri pulh hri lo leng hlauhawm tak mai avanga kan manganna, kan thlabarna, kan hlauhna hian a natna hrik tak aiin min tichhe nasa zawk dawn niin a lang hial tawh a ni. Chuvang chuan vawiinah hian khawvel mitena kan mamawh ber mai thlamuanna thuchah sawi tulin hriatna ka nei a, he ka live video kal tlang hian ka rawn sawi leh dawn a ni. A hmasa berin kan hriat tur chu hlauhna hi sual rah hmasa ber a ni. Adama te nupa Pathian thu awi lova Pathian thuan bawhchhiat ve leh khan anmahnia sual rah lo lang hmasa ber chu hlauhna kha a ni. Hlauhna in a rawn tuam nghal a, tichuan an zam a, an biru nghal a ni. Chuta atang chuan mihring ten he hlauhna hi a awm reng tawh mai a. A dik tak chuan sakhaw hrang hrang lo chhuah chhan te pawh hi an chhui danah chuan hlauhna vang a ni a ti. Anmahni ai thil ti thei zawk leh Engemaw chak zawk nia hriat apiang kha chibai buk nuna thinlung mihring te hian an nei mai a, chuta atang chuan chibai bukna he religions kan tih hi a lo chhuak a ni an ti nghe nghe a ni. Tichuan, keini aia thil ti thei zawk nia piang chibai buk duh maina, keini aia power nei zawk kan tih thei loh ti thei, Nia pianga kan hriat te hi hlauin tlawnin chibai buk duhna kan nei mai thin a. A dik tak chuan ramhuai te chibai bukna inthawina a lo kal chhan pawh hi min tinat palh hlauva tlawnna a ni a. Sakhaw dang zawng zawng hi a chutiang atanga lo to chhuak ti la kan sawi sual tam lo vang. Chuvan hlauhna hi khawvel hian a pian ken ve hrim hrim a ni tih kan hriat a pawimawh. a ni. Mihringte hian enge kan zawn ber tih hi ka chhut fo thin a, engvai nge school naupang te pawh hian lehkha kan zir kan tih chuan lehkha ka zir anga, lehkha ka thiam anga, degree tha tak ka nei anga, nakinah thlamuang tak leh hlim takin hna tha tak te ka nei anga ka awm ve thei ang tih a ni a. Engvai nge kut hnathawktu ten hna kan thawh tih chuan tin ka thawk teuh teuh anga kum tawpah A, ka thawhrah ka seng a, thlamuang takin chhungkuain kan ei ve thei tawh ang, tih leh engvang nge chhun zan zawma sumdawng miten an dawn? Harsatna, hrehawmna, rilṭam pawh pawisa lova hetianga sum an zawn tih chuanin tihian sum kan zawng tlauh tlauh anga nakinah chuan kan lo nei ve, kan lo hausa ve anga chhungkuain nuam takin, thlamuang takin kan awm ang tih a ni zel a ni. Chuvangin mihringten vawiin nia kan zawn ber leh Kan goal ber chu thlamuanna leh hlimna hi a lo ni chiang khawp mai. Nakinah hlim tak leh thlamuang taka kan lo awm ve theih nan tunah hian harsa tak chungin hna te kan thawk a, engkim kan ti a ni. Awle, chuvang chuan he thlamuanna hlimna hi pawimawh khawp mai. Sap tawngah chuan peace an ti mai a, he sap tawnga peace kan tih hi Mizo tawngah chuan muanna, thlamuanna tih lah a sual awm lo ve. Khawvelin a hrilhfiah dan han sawi phawt ka duh a, peace kan tih muanna a hrilhfiah dan chu buaina leh harsatna atanga fihlimna hi muanna thlamuanna a ni an ti. Indo ram indona, ram khat leh ram khat indona awm lohna hmun hi muanna ram a ni an ti. Tualchhung ral lak atanga kan fihlim hian muanna a lo awm ta an ti thin khawvel miten. Insual buai awm lova inrem taka kan awm hian muanna, thlamuanna awm ta an ti thin a. Mi intibuaitu awm tawh lohna, nun zalen taka kan hman theihna hmun hi muanna hmun kan ti a, muanna a lo thleng ta kan ti thin a ni. Mahse kan Lal Isuan ti hian a lo sawi a, John a bung 14 chang 27 ah chuanin, Thlamuanna ka hnutchhiah che u, Keima thlamuanna ka pe che u, khawvelin a pek angin ka pek lo cheu hi, in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau hek suh se, a ti. He Isua sawi thlamuanna kan tih hi chu khawvelin a sawi thlamuanna nen a intang ang miah lo a ni. Isua'n thlamuanna a sawi hi chu buaina leh harsatna a awm loh vang chauha thlamuanna ni lo. Buaina leh harsatna karah pawh thlamuanna hi a ni. Isua'n pek mi tum a sawi thlamuanna, khawvelin a pek ang thlamuanna ni lo, keima thlamuanna ka pek cheu hi a tih thlamuanna chu buaina leh harsatna manganna karah pawh hlim tak leh thlamuang taka awm theihna thlamuanna hi a ni, Isua'n a sawi chu ni. Awle hei mi an thih hian ka sawi fo tawh a, RIP, Rest in Peace, kan tih, engvang nge Rest in Peace kan tih tih chuanin thih tawh hnu chuan engmah an hre tawh lo va, lungngaihna, buaina an kal pel tawh a, an chawl hahdam san tawh vangin thlamuang takin chawl ang che, RIP, Rest in Peace, kan ti thin a ni. Awle he thlamuanna hi thih hnuah chauh neih theih thlamuanna a ni a. Mahse Isua'n a sawi hi thih hnuah chauh neih tur thlamuanna ni loin he kan dam lai ngeia nun thlamuanna hi mi pek a tum a ni. Nun thlamuanna, thih hnu buaina, harsatna a awm tawh loh vang chauh thlamuanna ni lo. Kan dam lai ngei, harsatna buaina khawvela kan awm lai ngeia thlamuanna, Engmah lungngaih lohna, thlaphan lohna, thlamuanna hi Isua'n mi pek a tum chu a ni. Kum zabi sawmpriat lai khan Sap ramah hla phuah thiam deuh pakhat a awm a, chu chuan ti hian heti poetry kan tih ang chi hi ti hian a ziak a dik hmel khawpin ka hria. Pathianin khawvel leh chhunga awm zawng zawng leh mihringte a siam tirh hian mihringte hnenah engkim an mamawh engkim ei leh in bar leh engkim mai a pe vek a, an mamawh tur tinreng a pe a. Mahse pek tel loh pakhat a neih chu thlamuanna leh hlimna a pe tel lo a ti. Engvang maw? Engkim a pek tawh hnua thlamuanna leh hlimna pawh a pek tel chuan amah ngai lovin, amah hre loin an vak bo palang ti a hlau a. Engkim nei mah se an thlamuang dawn chuang lo va. Chu thlamuanna chu beiseiin engtik nia maw ka hnenah an la lo kal leh anga. Chutianga chu thlamuanna famkim duha beiseia ka hnena lo kal te chauh chu ka pe ang tiin chutiang a hnena thlamuanna hlimna dik duha lo kal te chauh pek atan thlamuanna leh hlimna chu a pe tel nghal lo a, a man a kawl a ni a ti a ni. A awm viauin ka hria. Khawvelah hian eng ang khawp pawhin sumdawng hosain, ropuiin, thiam neiin lar mah ila hlimna leh thlamuanna tak tak hi khatah khan a lo awm miah lo. Isua'n a pek tum thlamuanna i lo awm miah lo. Khatinga kan lar chhung, kan hlawhtlin chhung chauh a thlamuanna, hlawhtlin loh ve leh tlakchhiat ve leh a beidawn ngawih ngawihna chu chu khawvel a pek theih thlamuanna chi a ni. Mahse Isua'n a pek tum chu khatianga tlakchhiat hnuah pawh Kan nih tur ang kan nih loh tawh hnuah pawh thlamuan veng veng theihna thlamuanna hi nun thlamuanna hi Isua'n mi pek a tum chu a ni. Chu ngei mai chu Isua'n a kawl a, amah pantu hnen apiangah chauh a pek turin a man a kawl a, a dah tha a ni a ti a ni. A dik vel hmiang ka hria. Chuvan chu thlamuanna famkim Dik tak chu Isua hnenah chauh a awm a ni. Isua hi remna lal, thlamuanna lal, Prince of Peace ti a ni a. Amah pantute hnenah chauh pek turin Isua chuan chu thlamuanna chu a kawl tlat a ni. Khawvelah a awm lo reng reng. Khawvel a pek theih thlamuanna chu malsawmna, hlawhtlinna kan dawn lai chaw thlamuanna a ni a. Khami a zawh rual ruala beidawn ngawih ngawihna hi a lo thleng thin. Mahse, Isuan a pek tum thlamuanna chu khawvel miten an hlawhtlin changa lawmna leh hlimna leh thlamuanna ai ropui zawk thlamuanna hi mi pek ka tum. Chu chu enge kan tih chuan Psalm Palina, number palina chang sarih leh chang riat chuan ti hian a lo sawi, Sam ziaktu chuan an bu leh uaiin lo hlawk changa an lawmna aia lawmna zawk chu ka thinlungah hian i awm tir a, thlamuang takin ka muang a, ka muhil bawk anga, Lalpa nangmah ngei hi a ni, mahni chauh pawh hlim tak, him taka min awm tir thin chu, a ti. An bu leh bal an uaiin te lo hlawk chang a, lawmna an neih ai lawmna nasa zawk chu ka thinlung ai dah a, thlamuang takin ka muang a, ka muhil siai siai ang. Lalpa nangmah ngei hi a ni, mahni chauh pawha thlamuang taka him taka min awmtir thin ti chu a ti a ni. Chu thlamuanna ngei chu khawvel miten an pek thei loh. Khawvel mite hlawhtlinna, malsawmna an dawn vanga lawmna, hlimna, thlamuanna ang mai mai ni lo. Harsatna karah pawh, hriamna karah pawh, hripui lo leng karah pawh thlamuang taka awm theihna hi Isua chiah a awm a ni. Awle Isua kha a zirtirte nen Galilee dilah lawngin an chuang a. Khatih lai khan thlipui nasa tak a lo tleh an lawng kha pil mai turin a awm a. Zirtirten mangang em em an thi tak ngial dawn an hria a ni. Mahse kha tih lai khan thlamuanna Lalpa chu thlamuang takin peaceful takin loah khan a lo muhil siai siai mai a ni. Chu thlamuanna chu a ni Isuan a neih ni. Harsatna, thlipui leh ruahpui leh lawng kehchhia pil mai thei dinhmuna a awm lai pawha Thlaphang miah lo a thlamuanna, tui taka mut theihna thlamuanna kha Isua'n a neih thlamuanna a ni a, chu ngei chu mi pek a tum thlamuanna chu a ni. Mahse zirtirte khan chu thlamuanna chu an neih lo vang khan thlipui leh ruahpui lo phone vel leh lo sur buan buan avanga an lawng chhe mai tur leh pil mai tur anga awm lai chu an mang an thlabar em em mai, an panic kan tih ang chu tunlai tawng takin maw an thlabar em em mai, an mang ang a. Isua a bula awm, an bula tui taka lo mu, thlamuanna Lalpa kha an bula awm tih an thei ngil a, hriatsela chuanin khatiang khan an thlabar lo ang. Tuipui leh ruahpui te control tu, thununtu kha an bula an awmpui reng chung khan an lo thei ngil avang khan thlaphang takin an awm a ni. Tunah pawh khan unau, i bulah khan Isua awm asin. Thlipui leh ruahpui leh hripui pawh control a thunun theitu chu Isua chiah hi a ni a, chu chu i bulah khan awm a ni. Chumi theihnghilh vel i mang ang, mahse chutiang control tu leh vengtu thununtu khawvel pum neitu chu Isua a ni. A kut khing khata khawvel pum a khai theih chuan i buaina hote kha chu a chinfel sak thei lutuk che tih hi vawinia i rin ka rin a pawimawh em em a ni. Awle. Daniel-a pawh kha kan hre theuh a. Harsatna buaina manganna rapthlak tak mai a tawk a ni. A sakhuana avangin sakei bak nei pukah paih a ni a. Mahse, a sakhuana va sakei bak nei pukah paih a nih lai khan him takin thlamuang takin pukah khan a awm thei. Engvang nge? Kha thlamuantu Isua Pathian kha a neih vang a ni. Chu chu tak chu kan mamawh ti ru. Buaina awm lo vanga, harsatna awm lo vanga hlimna leh thlamuanna mai ni lo. Buaina, harsatna tawp khawk a lo thlen lai pawha him tak thlamuang taka awm theihna nun hi Isuan mi pek a tum a ni. Chuvang unau chu thlamuanna kan tih buaina awm loh vang chu thlamuanna a ni lo a. The true peace is not the absence of troubles and and problems but it is the presence of God an tih sap chuan thlamuanna dik tak chu buaina leh harsatna a awm loh vang chauh ni lovin thlamuanna dik tak chu Pathian awmpuina dawnna hi a ni the presence of God maw thil a awm lo kha thlamuanna ni lovin a awm a kha awm a tul ta hian awm a kha ta lo awm ve leh Thlamuanna hlimna kan lo dawng thin a ni. Chu chu Isua'n mi pek a tum dik tak a ni. Buaina neih loh ringawt hi a ni lova, mahse Pathian awmpuina dawn hi a ni zawk a ni, thlamuanna chu ni. Daniela pawh sawi tawng khan engvai sakei bawk nei pukah khan thlamuang taka a awm theih, Pathian a awmpui alawm. Paula ngei pawh kha han ngaihtuah teh le. Paula chu a thubuai sawi fel turin Rome khawpuiah zin turin lawng a chuang a. Crete thliar karah chuan thlipui nasa tak a lo tleh a. Lawng kha pil mai tur an awm a, mipui an mang ang em em a, captain te pawh an mang ang em em lai khanin Paula chu mang ang mial thlamuang takin a awm a ni. Engvang nge? Awmpuitu a nei, awm a khan a awmpui a. The presence of God khan a awmpui tlat mai a, chuvang chuan thlamuang takin hlim takin a awm a, a lo ding chhuak eng tinge tih le, thlamuang takin awm rawh u. In zingah tumah nunna chan awm dawn lo, lawng erawh chu chhiang a, a ta ka nia, a rawn bawl thin ka nia, Pathian vantirhkoh pakhat ka kiangah lo ding a, ka hnenah, Paula lungngai suh, Kaisari hma chuan i ding ngei dawn min ti a ni nizan khan. Tin, thlamuang takin tuipui phone karah pawh a awm thei a ni. Awle, kan sawi zel ang. Jona pawh kha Pathian zawl nei tlanbo thlarau mi lo lutuk kan ti a ni maithei. Mahse engvang nge lawng mawngah Lawng mite an mangang em em a, lawng a chuang mi zawng zawng an mangang em em a, an thla bar em em a, captain pawh thla bar tawh a, mahni Pathian theuh ber an ti. Mahse, ring lo miten an Pathian kha an biak avang khan engmah sawtsalawtna a awm chuang lo, Pathian nung a nih lo vang khan. Chutih lai chuan Jonah chu engvang nge thlamuang takin lawng mawng khan a lo mutil theih? Pathian khan a awmpui alawm, a rawn zui zel alawm, a tlanbo na thleng khan a rawn um zui zel a. Kha awm a kha a awm a ni a bulah tih a hre tlat mai a, a lung ngai lo. Tui takin khawmual leh tuifinriat leh tuifawn zawng zawng thununtu kha a awm a ni tih a hriat vang khan thlamuang takin tui takin a awm thei a ni. Chuvang unaute vawiinah hian thlamuanna tak tak kan tih buaina leh harsatna awm loh vanga thlamuanna chauh a mi i lo dawn tunah khan buaina awm vel a phil i buai a, Chi aia mangang em em thin i nih chuan kha thlamuantu dik taka i la nei lo ami niang tiin nangmah leh nangmah lo infiah rawh. Heng harsatna te hi a tha kan ti lo maw? Awm lo se kan duh mahse lo awm a nih pawhin khawvel mite anga mang anga phili buaia chi ai buai turin Isuan min duh lo. Buaina harsatna karah pawh thlamuang takin, hlim takin amah fak thei nun hi Lalpan a zawng mek a ni. Chutiang taka amah chibai buk nei thei nun hi Lalpan a zawng mek a ni tih hi vawiin hian kan hriat a pawimawh em em a ni. Harsatna lo thleng te hi Pathian mite min tiharhtu leh Pathian mi lote thliarna tha tak a ni dawn a ni. John Wesley-a Methodist Kohhran dingtu, thlarau mi em em he khawvel harhna rawn paw chhuaktu chu Kristiana nilhlim rawngbawltu a tanhlim khanin vawikhat chu America ram Red Indian ho hnenah missionary turin tirh a ni a. Tichuan lawngin an kal ta a ni. Tichuan lawngin an kal a. Lawng an kal zel lai chuanin thlipui a lo tle ruahpui a lo sur a, an lawng chu pil tur angin a awm ta a ni. Pil thei dinhmun a awm a, lawng a chuang miten mang ang em em an thlabar em em mai a. Chutia an thlabar em lai chuan John Wesley pawh chu mang ang a ni, ka thi tak ngial dawn a. Missionary thawk hman lo hianin ka thi dawn ni hi tia mang ang em em mai a. Chutia mang ang tak mai a awm lai chuan mang ang ve miah lo, thlamuang em em, hlim em em mai Pathian fak group khat a hmu chu chu tute nge Moravian an tih ho a lo hmuhsit rilruk em em mai. Moravian ho chuan tuipui leh thlipui karah lawngpil mai thei tur dinhmun a awm lai chuan thlamuang takin Pathian an fak a. An chawimawi a, an tawngtai a, an hmel an en a, a hlim hmel em em mai hmuh kanin John Wesley chuan, E, saw mite nei ang thlamuanna saw ka nei hauh lo mai a, a ti a. Thi thlamuanna a neih lo zia in hre chhuak ta a ni. Chu thlipui leh ruahpui rawn phone vel leh harsatna chuan a dinhmun dik tak a rawn kawhhmuh ta a. Thi thlamuanna reng reng a lo nei tak tak lo. Ka lo hmuhsit em em mai, Moravian ho te saw an van hlim em, an van thlamuang em. Tuipui leh thlipui leh tuifawn karah thlamuang takin an Pathian an fak thei a, a van ropui em a tih a inhmu chhuak ta a. Tichuan, missionary tur chuan zu kal ngei mai, kum hnih a thawh hnuah pawh chuan a hlawhchham tliang leh engvang nge thlamuantu thlamuanna taina nei lo. Thlamuanna nei si lo, thlamuanna sem chhuah tum a, mite thlamuan an tum a, amah ngei pawn thlamuanna a lo nei hauh lo mai. Tichuan a beidawng lutuk chu kum hnih hnuah a haw leh ta a, a haw hnuah Moravian ho pastor hnehah chuan counselling a va la ta a, tawi zawngin sawi ila chu counselling a lakna atang chuan a lo piang thar ta a, a tawpah chuan thlarau mi Pathian tana pasal tha huaisen tak Methodist Kohhran lo din chhuaktu a nih mai bakah khawvela harhna lo paw chhuaktute zingah a tel a ni. Unau, Vawiniah pawh hian he harsatna lo kal mek Covid 19 kan ti avang hian i lo thla bar em em em? Chawi ei thei loin awm em? Mu thei loin i awm em? I mang ang chung em? I chi ai em? Inngaihtuah rawh. Thlamuantu dik tak i nei em? Thlamuantu dik tak nei te chuan harsatna chu lo thleng rawh se. Harsatna khirh zawk poh leh Pathian awmpuina chhah zawk an dawn thin avangin harsatna hi an tan buaina a tling tawh lo va, malsawmna a ni tawh zawk thin. Anmahni nun run ching feltu atan, anmahni chu Pathian hnaihtirtu atan harsatna te an hmang tawh thin a. Harsatna hi an cho a ni lo, mahse a lo thlen pawhin lawmthu an sawi thin. Chu nun chu pawimawh em em mai ni. Awle, unaute u vawiin hian Isua thlamuanna ka hnutchhiah che u. Khawvelin a pek ang hian ka pek loh che u hi. Keima thlamuanna ka pe che u anih hi a ti. Isua thlamuanna dik tak chu khawvel mite thlamuanna ang ni lo. Eng ang harsatna dinah pawh ding se thlamuanna hlimna hi Isua'n mi pe ni ringtute hnenah. Sam ziak Pathianin engtin a tih? Min awmpui dawn a. Min hruai reng dawn avangin harsatna karah pawh thlamuanna ropui tak hi a neih theih tak tak a ni ringtute hian vawinia hian tih kan hriat a pawimawh. Hei keini pawh kan bul lawkah hri a leng a, nitin a la pung zel. Bombay-ah Maharashtra-ah India ramah chuan Hri tamna ber a ni tawh a, hei Pune hi chutah pawh chuan a tamna ber khuah kan awm mek a, kan bul lawkah sawn saw Pringpri kan tih te sawn nitin an hmuh belh a ni. Mahse unaute u Pathian zarah thlamuang takin hlim takin Pathian kan la fak thei. Engvang maw ringtu kan nih Isuana pek thlamuanna kan neih chuan maw kan chhehvela thil thleng ten min ti buai zo ve tawh lo, kan chhungril nun a khawih buai tawh lo a ni ringtute chu. Ringlotu, ringtu ang taka inchhal mahse rinna tak tak nei lo, thlamuanna tak tak nei lo chu maw? An chhehvel thil thleng ten a ti buai a ti buai a, a duh ang angin a hrual kawi a. Hrual kawi nghet lo, bul bal nei lo, chhehvela thil thleng ang anga awm kual mai mai hi ringtu dik tak an ni lo a ni. Ringtu dik tak chu kan chhehvela thil eng pawh lo thleng se, kan chhehvela thil thleng ten kan chhungril nun a ti buai pha tawh lo va, Thlamuang takin eng dinhmunah pawh ding ila a awm theih tawh a ni. Chu nun chu i nei ve tawh em le? Chutiang tak neitute chu eng harsatna pawh lo thleng se Pathianin venhim min tiam a ni. Chuvain Pathian hi kan inhumhimna a ni a, kan bihrukna kulhpui a ni a, kan phen lungpui chu a ni a, kan bikna kulhpui a ni tawh a ni Lalpa chu. Chuvang chutianga hmangtute hnenah chuan harsatna pawh lo thleng se Lalpan min chinfel sak zel tawh dawn a ni. Helai thui kan chhiar teng Lalpa. Thutiam thlamuan ropui tak mai kan chhiar ange. Psalm 91 na Chungnung bera birukna hmuna awm chu engkim ti theia hlima awm chu a awm reng ang. Hlimah chuan a awm reng ang. Min vengtu chu Pathian nih chungnung bera birukna hmuna awm chu engkim ti theia hlimah chuan a awm reng ang. Lalpa chungthu-ah chuan ani chu kan inhumhimna leh kan kulhpui, kan Pathian, kan rina chu a ni, ka ti ang. Ani chuan thangkamtute thang lakah leh hri tha lo tak lakah chuan a chhanhim dawn che a, a thlaiin a khuang che a, a thla hnuaiah chuan i tlu lut ang. A thutak chu phaw te leh phaw lian a ni. Zana thil rapthlak chu i hlau lo vang a, chhuna thal lo leng thin chu i hlau hek lo vang. Chhim hnuaia hri leng thin chu i hlau lo vang a, chhun laia thil ti chhe thin chhiatna chu i hlau hek lo vang. I sirah sang an tlu ang a, i ding lamah sing an tlu bawk ang a, nimahse nang chu a hnaih lo vang che. I mitin i en ang a, misualte Rulhna chu a hmuin i hmu chauh ang a, nang erawh chu a rawn hnaih lo vang che. Hallelujah! A van ropui em Lalpa thutiam i tel o. Amah ringtute hnenah chuan mi humhim a tiam a ni. Kan kulh bing a ni. Kan humhimna a ni. Kan sirah sang tlu mah se, kan ding lamah sing tlu mah se, nang chu a rawn hnaih lo che he hripui hian a ti a ni unau. He hripui lak atang hian Thlaphang mang ang phili buai tur kan ni lo unau. Engvang maw? He thutiam hi a ropui lutuk a ni. Amah ringtute chu an velah a awm chilh a, a chhun a zanin a veng thin. Hei hi a ni thlamuan thlak em em mai chu ni. Chuvang unautu chutiang chhiatna lo thleng a nih pawhin Pathian rem a ti a, kan lo vei palh a nih pawhin, kan lo thi hial a nih pawhin i lungngai lovang u. Engvang maw? He khawvel chhiatna lo thleng zel tur lak atanga Lalpan min bih ruk tirna mai a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Isai ziak kan chhiar leh tiang Isai ziak 57 khan chiang takin he thu hi a lo lang a. Isai ziak 57 chuan, Mi tha an thi a, tu man pawi an ti lo. Pathian ngaihsak ni te pawh an thi a, tu man chhiatna lo thleng tur laka lak bo a ni tih an ngaihtuah lo. Mi fel chu a thi a, thil tha lovin a khawih phak lo va, dik taka ti thin te chu thlamuang takin an khumah an mu siai siai thin. A van ropui em unau te u, Pathian ringtu tan chuan a van thlamuan tlak em ti rawh u. He hrilh a awm tak mai hi Zoramah lo leng a, Kan lo kai ve palh a nih pawn i lungngai lutuk lo vang u. Kan lo thi ve palh a nih pawn i lungngai lutuk lo ang u. Engvang nge? Mi tha an thi a, tum an pawi an ti lo. Pathian ngaihsak mite pawh an thi a, tum an chhiatna lak atanga lak bo rih a ni tih an ngaihtuah lo a ti. Khawvel chhiatna lo thleng zel tur, lo pung zel tur, kan tuar zel phal lovin Lalpan min bihruk tir rih a ni mai a ni. Chuvangin i thlap hang lo ang u, i lungngai lo ang u, thlan kan ti rungti tan chuan a hlauhawm lo a ni unau te u. Mo in mo neitu ela a incheina pindan ang lek, a inthlakna pindan ang lek cho a ni a. Reilo te atana he chhiatna lo thleng zel tur kan biruksana kan pindan mai a ni. He natna vang emaw, thil dang vang emaw pawha kan lo thi palh a nih pawhin ringtute hi ring lo mite i thlaphang lo ang u, a thlamuan thlak a ni engvang maw? Pathianin Pathian mite thihna chu ropui a ti a, reilote tana kan chawlh hahdamna kan pindanah biruang chauh kan ni tih a chiang em em a, reilote tana khawvel chhiatna lo thleng zel tur, Pathian thinurna lo thleng tur raptlak tak lak atanga kan birukna Kan bikna hmun kan pindan ang chauh a ni tih Isaiin a lo sawi a ni. Hei kan chhiar leh teng le, kan chhiar fo thin tun tumah chuan pawimawh khawp mai he chang hi. Isai bung 26 chang 20, Ho ka mi te u, in pindan chhungah lut ula, in kawngkhar chu in khar khum rawh u, lung nih lohna hi kian hma lo chu mit khap kar lek bir rawh u. Ngai te u Lalpa chu a sualna avanga lei a awm te hrem turin. A awmna ata a lo chhuak dawn a ni. Lei pawh hian a thisen chu a ti lang ang, a mi thah te chu a khu tawh dawn si lo. Mahse ho ka mite u in pindan chhungah lut ula, in kawngkhar in khar khum rawh u. Lung ni lohna kian hma lo chu rei lo te mit khap kar lek bir rawh u, a ti. Chuvang unautu he thihna kan tih thlan kan ti ringtu tan a hlauhawm lo. Reilote tana kan bihrukna kan pindan ang chauh. Mo in mo neitu ela a incheina pindan a inthlakna pindan ang chauh nia kan khawvel thuam kan hmu chiah van thuama ka inthuam hma kan inthlakna pindan ang chauh a ni. Hallelujah! A van ropui tak em! Nakinah nakin lawkah kan Lalpa chu a lo kal ang a. A bo bang awm lovin min la kai tho vek dawn a ni. Isuan engtin nge sawi, In sam zai pakhat pawh a boral lo ang, ka tlan tawh chu a ti. Hallelujah! Ka tlan tawh chu hlau suh u, tuin dai kai lai pawn ka awm ang ti Isaiah chu Isaiah ziakah bung 43 ah khan, Meipuiin kal tlang lai pawn ka awm zel ang, hlau reng reng chu ka tlan tawh chu ka tan mi ropui takin nia, ka ngaih hlu takin nia sin, ka tlan tawh chu a ni a ti a ni. Hallelujah! Krista thisen a tlan tawh kan nih avangin he kan taksa hi lo tawih lal dawn mahse a bo bang awm loin kan sam zai lamin Lalpan a kai tho leh vek dawn nei chu sam zai pakhat pawh a boral lovang a van ropui em. Chuvang unau te u nakinah chuan he thihna khawngaih a awm le i tur chu khawiah nge i thil tih te chu khawiah nge tiin kan la uan khum dawn a ni. Nakin lawkah chu Isua Krista chu a lo kal tawh ang a. Heng a chhinchhiahna mak tak tak kan hmuh te hian van lam dak rawh u, in tlanna chu hnai ta ti Hallelujah! Kan tlanna hnai ta van hlimawm em! Hlimawm tak a lo hmuak zawk tur kan ni. Kan tlanna ni chu a lo hnai ta, chhinchhiahna hrang hrang a lo thleng ta. He khawvel tlawm tak mai kan chhuahsan hun a lo hnai ta tiin hlim takin ringtute chuan he chhiatna lo thleng hi malsawmna kan ngai tur a ni unautu. Chu chu Ringtu dik tak Krista tlansa te awm dan tur a ni. Engvang maw? He natna vang pawh hian lo thin lo tawih ral dawn pawh ni la, nakinah lo kal leng a, a bo bang awm lo min kai tho vang a. He kan taksa tlawm tak mai hi van taksa changin a kai tho vang a. Chuti hunah chuan aw thihna khawngaih tur chu khawngaih hnehna chutin kan la uan kum ang a, he thihna ngaih pawhin a thi ve tawh ang. Hallelujah! A van ropui em! Chu hun chu kan thlir a ngai ni unau te u. Hei hi ringtu ten an lo nghakhlel em em mai a, thawl en a ni ropui, engkim siam tharna hun ropui hi an lo nghakhlel em em mai a ni. Abrahama ngei pawh kha mi ramah deute khawhin Chhuak rawh tih theih reng dinhmun a awm lai khan Hebrai ziaktu chuan engti nge tih le? Pathian relbawl leh khua lungphum te neimi Pathian relbawl leh siam chu a nghak reng a ti. Krista lo kal huna khua lungphum nghet tak nei chhuak rawh tih theih reng dinhmun a awm kha a ning lutuk a. Khual sin ang mai a vah kual vah kual kha a ning lutuk a. Krista lo kal huna khua lungphum te neimi A chatuan khawpui tur lo thleng tu chu a nghakhlel thlirin thlirin a lo nghakhlel em em mai a ni. Pathian mifel zawpa ngei pawh kha a taksa ti ti duh dah nia sawi sak a ni a. Keler atanga lu thleng zak maiin him lai reng reng awm lo a sawi sak a nih lai khan a innghahna ber chu Isua Krista lo kal lehna a ni. A nupui ngei pawn Pathian sawi chhiah la thi mai rawh a ti an kawl thei tawh lo. A chhiahhlawh te pawhin tinge tih le kam thlumin ka ngen tur a ni ta a ti. Chutia chhiahhlawh leh hmangaih thin amah hmangaihtu nia hriat te pawn an phatsan vek tawh hnuah taksa rilru a hreawm nasa tak a tawrh lai chuan a innghahna ber chu Krista lo kal leh na he ni. Aw ka thu te chu ziak ni se se la aw. A ziahna lungah te chuan chuang teh se la aw. Ka tlantu chu a nung tik ri si a. Nakinah lei a lo ding leng a, ka vun i ti chhiat awm nin amah chu ka hmu a, ka min ngeiin ka hmu dawn a ni ti Hallelujah! He tawih thei hian tawih thei lo asin hun tur a lo hmu a, ka min ngeiin ka la hmu dawn a ni tiin Krista lo kal lehna kha a innghahna ber, a thlamuanna ber a lo ni aw naute u. Ringtu hmasa te pawh kha Rom tih duhdahna hnuaiah, sakawlh tih duhdahna hnuaiah harsa takin an awm a, an sawisa tam tak an that a. Inkhawm hlei thei loin biakinn te khar sak an ni a, chutiang awm lai chuan khawi khawi emaw an bihrukna atang a inhmuh hian e, an sawi hmasak ber chu Maranatha, the Lord is coming an ti. Tunlai chuan ka inhmuh hmasak ber hianin ka inchibai chuan i dam em ka inzawt hmasa hi a, i dam maw kan ti. Mahse ka tih lai khan i dam em an ti hmasa lo. An nghahhlelh em em mai Isua Krista. Van chhum chingah lak chho a awm lai khan vantirhkoh a rawn inlar a, He Isua in hmuh hi amah nge lo kal leh dawn asin tih thu thutiam an han hriat kha a tihlimtu ber a ni. Harsatna karah pawh chhel taka tuar tirtu chu Krista lo kal leh mai dawn, Maranatha, the Lord is coming tih kha a ni. An nghakhlel em em mai ni unau te u. He Isua Krista lo kal i nghakhlel ve em, i thlamuanpui ve em unau vawinia hian. Sangkhat zakua 84 khan Tuipura ram hlat taka Pathian thu zira ka awm lai ka lung a leng em em mai naupang tleirawl te mai kal a ni. Ka khua har em em mai a. Ka nu leh ka pa te ka ngai em em mai a. Kan en thin a khawi lam nge kan khaw lam pawh ka hre thei lo. A hla em em tuipui ral ah te a ni a. Zan khat chu ka mu thei lo ka lungleng chu hostel atang ka tlan chhuak a field ah van kan en a van ah chuan e chhumpui ropui tak tak var lian tak tak mai lo insulet but but mai chu kan hmu a kan dak chho a Isua lo kal leh na ni turah ka suang tu a a lo kalna chhumpui angin kan suang tu ka lung a leng em em mai a aw ka nghakhlel ka chhandam tu I hmel eng lo lan hum tur chu ti hla kha ka sa, ka tap zuih zuih mai a vawiin ni thleng hian unau hei Isua lo kal leh kei pawh min thlamuantu ka nghahhlelh em em leh harsatna ka kal tlang lai pawha min thlamuantu ber asin i thlamuanpui ve em vawiin eh hian harsatna tam tak kan tawk thin tiraw he khawvelah hian buaina tam tak kan tawk a ni. Ringtute hian kan thian tha ber ber ten min ti na a, kan nupui kan pasal ten min ti na a, a chang chuan kan fate ngei te min ti na a, kan rawngbawlpui kan rin em em ten min ti na fo thin tawh u. Harsatna kan tawh lai pawh min thlamuan tu tura kan ngaih te hlat taka an awm a, zawpang mai khan kan thlumin ka ngen tur a ni ta tia chhia hlawh te pawh taksa mai ni lo rilru ah torture a ni a. Harsatna tawh lai khan Krista lo kalna a nghak hlel em em a ni. Keini pawh chutiang chuan a chang chuan harsatna tam tak kan thian tha ber pawh kan hril duh lo. Kan family thian tha ber pawh kan hril duh lo. Harsatna kan nei thin tawh u. He harsatna zawng zawng hi engtik ni zan lo lo a bo vek dawn a reh vek dawn a ni. Krista avang leh amah anga harsatna sual Harsatna kan mittui te Isua ke bulah kan sawi ang a, nakinah chuan ani chuan kan mita mittui zawng zawng min thu hul sak tawh ang a, thihna a awm tawh lo ang, lungngaihna a awm tawh dawn lo va, a kiangah chatuan chatuanin thlamuang takin thlaphanna lungngaihna awm tawh miah lovin kan leng tawh dawn ni. Hallelujah! Chu hun chu a lo hnai ta. Van khi en rawh u, intlanna ni chu a lo hnai ta ti Hallelujah! A van nghahhlel awm tak em tiraw unau te u, chu hun chu i nghakhlel ve em? Chu hunah chuan thihna van kan then tak, kan hmangaih te leh kan nu kan pa, kan nupui kan pasal, kan ngaih em em kan fa te nen, thian tha te nen thihna chelh reng hluau loin kan tho ang a. Lawmna kut dinglam vuan hnehna tum kau chuan chatuan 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 pawh inthen leh ngai tawh reng reng lo turin Lalpan min suihkhawm dawn a ni. Hallelujah! He thu hi Johana chuan inlana Patmos thliar karah lo hmu a, vanram ropuina zawng zawng an hmuh tir tak zet khan Chung zawng zawng inlana hmuh tirtu Isua chuan a tawp a, He inlana hmuh tirtu hi ka lo kal thuai dawn a ni an tih chuan hmangaihzawna chuan i he loin lo kal ta che Lalpa Isu tiin a lo chhang a ni. A thiante zawng zawng an boral san tawh a kuar em em a. Patmos thliar kar Isua thu avangin sal leh tang niin a awm a, an en thin a, tuipui chauh lo chu hmuh tur a awm lo, a mit chin tlin tawk chu tuipui hlir a ni, khawmual leh tlang reng reng a lang lo a, a khua har em em mai a. Chutah vanram leithar leh vanthar hmuh tir a ni a, vanthar leh leithar a ziahna thupuan bung 21 ah a ziah hmasak berna chuan maw tuifinriat reng reng ka hmu tawh lo a ti. Hallelujah! Tuifinriat kha ning lutuk hmangaih te leh hmangaihtute then hrangtu tuifinriat kha a ning lutuk a, leithar leh vanthar chanchin a ziah hmasak na berah pawh hetianga hmangaih leh hmangaihtute min daidantu tuifinriat hi a awm tawh dawn lo a ti. Hallelujah! Hallelujah! Vawinia pawh hun rei lo te lockdown kan ti a tiraw? I hmangaih tak i hmu thei tawh lo va, i hmangaih i fate i hmu thei tawh lo a, mahni inkhung ta a, Patmos thliar kara zawn inkhung ang mai khan tiraw? Heng hmangaihtu leh hmangaihte daidan thintu hrikpui te awm tawh dawn lo. Hallelujah! A va hlimawm dawn em? Unaute chutih hun chu i nghakhlel ve em? He khawvelah chuan maw awm lo hian min tibuai thin tiraw? Tui a awm lo, gas a awm lo, pawisa a awm lo, buhfai a awm lo. Mi rethei te hian kan ngah ber chu awm lo a ni. Awm lo hian min ti rethei em em a ni he khawvelah hian. Mahse chu ramah ve thung chuan maw awm lo hian min ti nuam ve thung dawn. Hallelujah! Thihna awm tawh dawn lo. Hallelujah! Ṭahna awm tawh dawn lo. Lungngaihna awm tawh dawn lo. Khuarna awm tawh dawn lo. Thlana awm tawh dawn lo. Khuar len khawn awm tawh dawn lo. Hripui awm tawh dawn lo. Awm lo hian min ti nuam thung dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chu hmun chi nghak hlel ve em? Chu hmuna kal tur chuan chhungkaw tin te min sawm asin, unau Wayne-a hian. Mahse, chu hmuna kal tur chuan he khawvelah hian thlamuantu Isua Krista i neih ve phawt a ngai. He thlamuantu Isua Krista nei lo te reng reng chu chu hmun an kal dawn lo. He laiah hian Thlamuantu Isua Krista i nei ngai a ni. Chuvan vawiinah hian he Thlamuantu Isua Krista nei te chhung vanah chauh ni lo he khawvelah ngei pawh thlamuang taka awm theihna nun, harsatna karah pawh mittui karah pawh thlamuang taka awm theihna nun hi Lalpan mi a pe a ni. Chu thlamuanna tak mai chu Isua'n khawvelin a pek ang ni lo, keima thlamuanna ka pe chu a ni a tih thlamuanna kha vawinia Isua'n pek a duh che a, i thinlung kawngkhar lo hawng rawh. Chu thlamuanna chu i la nei lo nih chuan vawiin hian Lalpan a sawm che a ni. I nihna zawng zawng Lalpa ka rawn inhlan ve tak. Engah nge ka lung ngaih ang? Ka hnenah i awm a, min veng a, min enkawl a, ka kulh bing i ni lo ami? Ka bula i awm phawt chuan Lalpa eng harsatna pawh lo thleng rawh se tiin Isua hnenah inhlan rawh. Chutiang inhlan phawt chuan tunah pawh khan khawih che ti nia nga I neih ngai reng reng loh thlamuanna, miten an sawi thin Isuana pek thlamuanna chu i nei ve dawn a ni. Chuvan ngaithlatu duh tak he ka life sermon tawi te atang hianin i nun lo inbih chiang la, chu thlamuanna nei lo i nih phawt chuan tunlai khawvel chhinchhiahna lo thleng mek hi nangmah tiharh tu ah Lalpan hmang rawh se. Lalpan nangmah hnaihtir tu ah hmang rawh se. Tun atang hian he harsatna hi i tan malsawmna lo ni zawk se la, buaina harsatna ni lovin malsawmna lo ni zawk se, chhungkua Isua inhmuhna hun, chhungkua Isua inhnaih zual zawkna hun atan Lalpan malsawm rawh se. In zavaiin Lalpan malsawm vek che rawh se. Amen.